Vang e. Kha hei her rawh. Tu ta nge? Nangma ta. Va var tha ve khatiang ka nei mi. Haier washing machine in ka suk sak che lawm. Five star rating a nih avangin current a heh lo em em a, vortex pulsator a hman avangin thawmhnaw a safai bik hle. Toughen glass a hman avangin pawn a dah pawn a eng che ve mai mai thei lo a ni. Chhungkaw tam takin pawn lamah te washing machine kan dah thin avangin a mawih chhiat ve mai loh nan a button awmna bik hi toughen glass a khuh tur vekin an rawn siam a. Haier washing machine hi in lo hmang ve theuh dawn nia. Hei thuma tlem te neih ka duh a, tukin zing chanchinbu-ah khan zpm thalaite khanin chanchinbu a rawn chhuah kha ka hmu a, mnf leh Congress ten sem policy a kut hnathawktute an sem a kha khan kut hnathawktute a thleng pha lo tih kha PR in a rawn chhuah a ni. Mnf chu ka sawi thei lo va, Congress erawh chuanin NLUP kan sem khanin chhungkhat nuai khat singli zet mai kan sem avang khan mirethei in chu a thleng pha niin kan hria a ni tia kan sawi hmasa duh a. Sangni leh sawm pakhatah AMC-ah ZNP nen kan thawk ho a, chuta tuna kan Chief Minister Pu Lalduhawmana a thusawi chu, Congress nena thawh ho ka duhna chhan chu NLUP an neih vang hi a ni. Hei hi mipui sorkar dik tak a ni a tih kha tuna zpm thalai hote hianin lo zir nawn leh rawh se. An pu ten thu an lo sawi tawh hre lova duh duha PR chhuah mai mai tur an ni lo tih kha ka hrilh a ni. Tin, tukin chanchinbu ah bawk khan tu nimina zpm OB ina an thuchhuah kha a rawn tarlang a. Kut hnathawktute zpm kaihhruaina in an intiam ang ngei a hlawhtling taka thlai thar a lei leh lo neituten an kut kaw ngei thaw rim rah an seng te hi kan lawm em em a ni an ti a, hlawhtling taka thlai thar lei sakah an inngai a ni. Amaherawh chu tunah hian sawhthing ringawt kan en pawhin sorkar ina a lei hi 115 chauh a ni a, 185 lei a la ni lo a. Chuti chung chuan an chairman, Agriculture lama sawhthing hotupa, a hralhtu hotupa chuanin pass mark kan thleng a ni a ti a. 15% hian pass mark an thleng a nih chuan a mak hle mai. University professor a ni bawk sia, kan university te pawh hi ti hming chhe lo maw ka ti a ni. Hei vawinia hian mipui thlavang hauh a lo ngai ta a, a pawi kan ti. Mipui thlavang hauh a ngaih chuan tu laka tangin nge kan hauh ang? Vawinia hi chuan tuna kan sorkar kalphung thar laka tang hian kan hauh a lo ngai ta hi a pawi kan ti. Vawiinah hian zpm manifesto pathum ka rawn sawi chhuak duh a, ka sawi hmasak ber duh chu an manifesto chapter ten ena ami Inrenchem beihpui thlak a ni ang a, CM leh Minister ten hma an hruai ang a, sorkar motor pakhat bak an kawl lovang tih kha an manifesto ah a lang a ni. Zitko te, Zohanko te, Mifco te khatiang ang Corporation pariat zet mai kha an chairman hlawh kha cheng sangriat atanga singlia an han sawn dawr vek mai a, 400% in an hlawh kha an san nghal a. Inrenchem sorkar an ni. Tichuan, heta an staff te nena an hlawhtling khawm a sanna ringawt, a punna ringawt hi cheng vaibel che khat nuai 53 sing ruk term khat chhung hian a ni. Tin, AMC leh LMC hlawh nasa takin an tipung bawk a, hei chu kan sawi zui tui lovang. Tin, Adviser to CM pas. CM panga, Cabinet rank pakhat leh MOS dang pahnih nen khatiang ina khatiang ina expenditure an neih belh kha a tam khawp mai a, chu chu tizawng hian kan sawi teh ang. Mnf in board 14 an din tum khan thla khata an sum central chu cheng nuai khat si cheng Nuai singkhat sang nih 480 a ni kan ti a, tam kan ti em em a. Board 14 ina an senral thla khatah cheng nuai hlir 1248 a nih chu. Tun zpm sorkar erawh chuan appointment hrang hrang an pek te ina thla khata an expenditure chu a nuai hlir a chhiarin 2580 a tling a ni. Chu chu inrenchem sorkarin Financial Consolidation a puan kuma thil awm a ni. Tin, a thil sawi tur a tam lutuk hemi chungchangah hian kan sawi belh lovang. Amaherawh chu kan sawi tel duh hram chu hemi an Bangla cheina te hianin RTI a kan han dil belhna chuan hmarcha rawt thleng te, toothpick stand te, cooker te, lehkha thap fit hnih a sei te, wall clock te kha zuk tel a maw le? Khatiang thleng khanin kan roreltute hi mipui sum hian kan lo tum a lo ni a, a pawi kan ti khawp mai. Tin, a pahnihna chuan an manifesto chapter 4B ah chuanin hetiang hian an ziak, Contract hna a tam thei ang berin open tender in kan ti ang an ti. Open tender a tih an tum thu kha an manifesto ah an ziak lang kiau a ni. Tin, chutih rualin kan Home Minister chuanin a campaign lai khan contract hna chu contractor te chauhin an thawk ang a ti bawk. Chu chu an manifesto zul zuia a thusawi a ni. Hetih laia langsar em em mai chu sorkarna an han chang a, An han chan ve leh kan Chief Minister khanin sakawr tui chhun kawng kha restricted tender in an pe nghal a, chu chu PWD Minister khan a lo hre lo leh nghal a ni. A va mak em? Chu chu Zoram mipui atangin sawiselna a nasat em avangin a sut leh a. Tichuan a rukin restricted tender in department department work in an kalpui a, chu chu zpm worker in a thawk a ni. Kha kha kan hre awm e. Tin, tun hnaiah Saski sum vaibel chhe 629 zet mai kha restricted tender turin hna 76 ah an then darh a, hei a turu khawp mai. Vaibel chhe 629 leh pawisa sawm eh sawm point 70 kha mnf khanin an hun lai khan 2018 leh 22 inkarah restricted tender in hna 92 an lo thawk tawh a. Tunah hian zpm chuan Vaibel chhe 629 hi restricted tender in an thawk leh dawn mek a. Chu chu Chief Minister in blanket approval a pe vek tawh a ni. Kha kha kan lo hriat a tha. Supply lam han sawi zawk ila, supply lamah hian buhfai restricted tender in duhsak zawng an pek avangin kum khata kan sum hlo chu cheng nuaih 787.36 a ni. Hei kan hre theuh anga RL store in a chhang hniam ber a. A ai chhang sang kuih tal khata cheng 49 leh duli a chhang sang zawk. LZ Zuis khan an hmu ta a, a hniam ber an pek loh avang hian Mizoram sum cheng nuaih zaruh cheng nuaih 787 zet mai kha kum khatah kan loss a ni. A pawi khawp mai. Sorkar tirah khanin Minister pakhat chuanin Tuipui East bialah khian campaigner pakhat hnenah open tender ni lovin hna 12 a pe lawih mai bawk a ni. Khangte kha kan lo chhinchhiah a tha awm e. Tunlai hian departmental work a tam khawp mai. Departmental work a nih hi chuan supervisor awmte a lo ngai a. Work supervisor hi eng angin nge an thlan tih kan hotuten RTI-in an zawt a. Amaherawh chu qualification a lo ngai lo a, experience a lo neih ngai a lo ngai lo a, sum neih sa zat neih a lo ngai lo bawk a. Supervisor ni tur chuan zpm worker nih a ngai a, zpm worker an nih loh chuan Minister tena an thurualpui theih kha nih a ngai bawk a ni. A pawi khawp mai. Tin, zpm hianin empanel farm hmanga sum siam hi an lo tum hmasa khawp mai. Kum 2023 December-ah. Sawi rei ka tum lo a nia. 2023 December ni riatah sorkarna an tan a, a hnu ni sawmpathumah Cabinet meeting an nei a. Chu Cabinet meeting ah chuan engtin nge consultancy firm hi kan hawn leh ang tih khan rel nghal a ni. A guideline siam turin a inti nghal a, tichuan ni 20 an sorkar atanga ni 12 khan consultancy firm nei turin ruahmanna cabinet meeting in December ni 20 khan an approve nghal a, tunah hian Assembly session zawhna leh chhanna atanga kan hmuhin Mizoramah hian consultancy firm thar 328 kan nei a ni. Consultancy firm 328 tunah hian kan nei thar a, khangte kha zpm in an sorkar atanga ni nga leka an an relna atanga lo chhuak kha a ni. Sum siam hi an tum nasa khawp mai tih kha kan sawi lang duh a ni. Tinna pathumna, hei ka sawi rei dawn lo ka tih kha lo ngaithla hram hram rawh u. An manifesto chapter ten pathumna bihnaah chuan Kut hnathawktute pualin budget-ah sum dah a ni ang an ti. Tichuan, hei kan han en a, kum 2023 leh 24 ah, 24 ah Vaibel chhe 100 an dah a, hnih li leh hnih nga ah ni kumah pakhat mah thlai thar leina tur an dah lo a, kumin Kuminah hian pakhat mah an dah lo bawk a ni. Ni kum leh kuminah thlai thar leina tur kan sorkar hian kan sorkar hian kut hnathawktute tan pakhat mah a dah lo. Chu chu kan hriat tlan a tha awm e. Tin, tunah hian sawhthing kan buaipui nasa Mizoramin sawhthingah hian Assembly zawhna kan zawt a, Mizoramah hian sawhthing thar engzat nge kan beisei tih zawhna Minister in a chhanna chuan sawhthing quintal 4,000 singriat 3 253 thar kan beisei a ni a ti. Tichuan an han hralh deuh char char a, June ni 27 thleng khan sorkarin an lei a, Chutah an han lei chu engzat nge ni? Kan han zawt leh a, quintal 2 3 3 leh 604 an lei a ni. Chutah chuan Vaibel chhe za vel sen a ni e tih kha a rawn sawi lang a ni. Heta lang chiang deuh mai chu kan beisei quintal 14 0 3 atang khan an hralh tawh zawng zawng hi kan han chhut a, 15% vel chiah chiah tunah hian an la lei a, 80% chuanin an la cho ngam lo a, sorkarin a hunah khan a lei theih loh avangin harsatna an tawk a. Chute chung chuan nimina ZPMOB te chuanin kut hnathawktute tha taka lei a hlawhtlinga a inpuang a, amaherawh chu nakinah a percent chu thingtlang hoten an la rawn chhut ve ang. Kha kha kan hriat a tha. Tin, tunah hianin sorkar hianin fingthiam takin khawli khawnga velah an sawhthing a lei zawh sak vek a. Khatiang mite kha YouTuber ho an ko a, YouTube ho khanin an khua sawhthing chungchanga sorkar hmalakna a that zia leh an lungawi zia kha tunah hian an theh darh mek a ni. Khami ngaithlatute tan kha chuan sorkar hi a che tha ta viau emaw tih mai awl a ni. Amaherawhchu Chawngtui Isa te han kal teh u, pakhat mah la lei lo. Nikuma an chin quintal 60 te pawh an la mu mai mai. Zpm kan ni si lo va, an lei thei lo a ni an ti. Khatiang khanin hmun hrang hrangah tunah hian lei theih loh hi an la ngah lutuk. Chuvang chuanin A viral in lo hmuh a, sawhthing lei khua an hmuh pawh khan khawli nga bak kha an lei zawh sak lo a ni tih lo hre rawh u. Tin, Assembly session ah khanin kan Chief Minister khanin sawhthing phurh nan kg ah cheng 80 te sen a ni a ti a. A mak kan ti a, kan hotu ten RTI in an zawt a, chu chu hmun kilkhawr atanga phurhna a ni an ti. Amaherawh chu Hei sorkarin a phur ang tak mai khan kan Chief Minister hian a rawn chhang a. Amaherawh chu hei Assembly zawhna pakhat ka rawn keng a. Kan hotupa Pu Ngu Lian Chungana a zawhna ah chuan kut hnathawktu ten sawhthing an tharna hmun atanga collection centre a an phurh thlen man hi sorkar tum tur nge sawhthing neitute tum tur a rawn ti a. Heta a rawn chhanna ah chuan sawhthing neitu emaw society emaw tum tur a ni a ti a. Engatinge kan Chief Minister hianin sorkarina a sen ang hrima Assembly House ah khan a rawn sawi. Hengte pawh hi sawi fiah tlak, sawi fiah a ngai a, chhui pawh a ngai a ni. GST chungchang kha Pu Zawna khan a rawn sawi tawh a, ka rawn repeat lo vang a. Amarawh chu ka sawi duh chu Taxation Department changtu hi Doctor Vanlalthlana a ni a. Tichuan, nikum August nikua 2024 ah khan Assembly Cabinet meeting ah an chhawp chhuak a. Khata an chhawp chhuah khan Taxation Minister Pu Mathlana khanin a department kha an chhawp dawn tih a hre miah lo a, Cabinet meeting dawhkanah taxation kha chhuhsak a ni dawn tih a hre chiah. Hei a rilru pawh a na a, mi sawk hle a ni a ti e an ti. Chuvang chuanin taxation hi han chak zia zang a ni lo a ni. Kumin kum nga chhunga kan tlak hniam zia kha nichin khan Pu Zawn Siamkhunga khan a rawn sawi tawh a. Kan Chief Minister ina a chanchinah hian Taxation Office khu vawi nga a eh thla nga chhung hian Taxation Office khu vawi khat chiah a la tlawh a. Chu pawh office hote tlawh lovin a chung zawlah Taekwondo hote nena Programme an neih vang chauh a zuk tlawh a la ni. Taxation Department thar ka chang ta a, Department hi enge in kalphung, enge hma kan lak dan tur e, enge kan hlawk dan tur tia zuk hmuh te pawh kha tih awm a nih vei nen vawi khat mah tun thleng hianin a la tlawh lo. Kan Chief Minister zawm tak Taxation la tu hian chuvang chuanin GST hi chu lo sang zia lo sang tur hi a ni lo hrim hrim, sang thei hi a ni lo hrim hrim tih kha ih a rawn lang ta a ni. Hei nichina ka sawi Saski sum Vaibel chhe 129 kan tih pawh kha tunah hian Departmental work-in an han thawk leh ang a, Departmental work-a an thawh chuan GST 18% kha kan han hmu leh dawn lo ta a ni a, khatah khan 18% chu hmu ila, Vaibel chhe 113 kha sorkar a lut leh tur a ni. Amaherawh chu department tala an pek chuan kha kha a boral vek ang tih kha lo ring ro. Kan sorkar hian kan ti ang an tih hi an ti lo nem khawp mai a, kan ti lovang an tih hi an ti nasa. Development Bank din a ni ang an ti a, Assembly zawhnaah chuan an la din lo. Zu kan zuar lovang an ti a, Assembly-ah zuar thei turin an pu lut leh a, kuhva sumdawnna thla khat chhungin kan ti tawp ang an ti a, a tih tawp chu sawi loh. Quintal sang nga Kolasib Vairengte dai mi man sa pawh kha truck 20 velin a an phurh chhuah pawh kha FIR pawn an zawng hmu zo tawh lo a nia. Kan Home Minister, kan Home Department hi pui tak a ni. Kut hnathawktute tan budget-ah sum dah ang, dah a ni ang an tih kha nikum leh kuminah an dah lo leh phawt. VIP culture tih bo a ni ang an ti a, bo teuh lo mai. Chhiah kan ti pung lovang an ti a, chhiah kha lei man a pung a, oil man a tum a pung bawk a, petrol diesel man a pun vek hi. CM in Works Department a chang lovang an ti a, tam tak a chang leh a, tunah hian kan Chief Minister in a chanah hian sum awmkhawm ringawt pawh hi 34% kan budget atang khan a awm a ni. Tin, CBI General Consent kan pe ang an ti a, an pe zuk a, an hnu kir leh a ni. Open tender a hna ko thin a ni ang an ti a, an ko lo nasa hi chu kan hria. Restricted tender pawh kan ti lo ang an tih kha an ti leh mek. Chu mai a la ni leh inem. An sorkar hma khan sorkar khan an zuam em em khawp a, sum kan puk lo vang an ti. Mahse, Congress leh mnf hun atang tawh a chhiarin an ni aia kum khat a sum puk nasa tun thlengin pakhat mah an la awm lo. Minister ten sorkar motor pakhat chauh kawl a ni ang an ti a. Tuman pakhat chauh an kawl lo. Keini party ve chu mipui duh danin kan kal dawn a, kalphung tharah chuan unit kan nei lovang an ti a, unit an nei nasa lutuk. Hnathawh tha lo a awm lovang an ti a, hnathawh tha lo chu kan hmu kan hmu mai. Hei chu kan judge turah ngai ila. Tin pawimawh em em mai chu inthlan hma khanin ram danga kan mi leh sa te pawh tih lawm nan khan ruahmanna an siam thiam khawp a, chutan sawi chu enge ni? Ram dang, state danga Zofate enkawl tur minister hran kan nei ang a ti a, tun thleng hian hmun danga mite enkawl tur minister hran pa kan la nei lo a ni. Oil leh electric kan into del ang an tih te hi chu tlemin lo la nghak thei ta ila. A huhovin inthlan dawn khanin chhung leh khat party mite duhsak an ni lovang tih kha an sawi rual dual dual mai a. Khang te kha a huho a Mizorama dawt sawi tam duh dawt sawi nasa ber a ni ang e. Tunah hian kan ti bik a ni. Tin eirukah kan fihlim ang an ti a, nimina an let engloah te pawh khanin Eiru tun thlengin kan la awm lo an ti a, eiru na nana te chu engtin nge maw an hmuh chhuah thei ang le? A rukin an ei a, tuna an ei a la an hriat chhuah mai te chuan eiru an ni nang. Chuvang chuan tunah hian eiruk dan thar chi hrang hrang te pawh rawn awm leh tan tawh a, chu chu nakinah press conference ah te emaw kan la sawi ang a, zpm hi mi tih ang hi tunah hian an duh ve zel a ni an ti a. A tawp bera kan sawi duh chu kan tha bik dawn a ni an tih Chief Minister in uar deuha a sawi kha theihtawpin i lo en zui ang u. Keimahni aia tha bik tura insawi fing bik, fel bik, tha bik tura insawi party an ni a. Chuvang chuanin keimahni hian kan awmnaah, kan local-ah, kan lennaah theihtawpin uluk deuhin in en ang a. Pathian hianin he Zoram siam tur hianin Congress-a hi a rawn hmang leh dawn. Pathian hmanrua ni turin keimahni pawh hi insiam ang u. He ram a siam tha tur hian Pathianin Congress lo chu hmang ngai lo ka lawm e.